Thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, tun tumah chuanin thil lawmawm tak mai kan en ho leh dawn a, kan bih ho leh dawn a ni a. Hei tunlaiin kan hriat takin jail a rawn sang a, a rawn invawrh leh khawp mai a, boruak a rawn lian chho viau a ni. Gospel huangah phei chuan a rawn tawn kaw pawp pawp tih loh theih a ni lo va, chuan thu lawmawm tak mai jail a rawn sangah hianin RS-a hianin a hmangaih ber, a duh ber a tawng ta nawlh mai a, hei a lawmpui awm em em a ni. Hemi chungchangah hianin kan en chho zel ang a, mi thenkhat chuanin ah sawi leh sawi hnu maw comment tam takah te Mafeli hlawn do nen hianin an inhmeh mawle chuti khati han ingaizawng ta se la a va han nuam dawn em tih ang chi te a tam em em mai a, chuti rualin a thenin ah Mizo model chhe lo tak maw kan sawi seng lo a ni te nen hianin ah han in englo se la han in duh tawn ta se hmun van nuam dawn em an tih sup sup Kha ni ve tlat mai a, Jela Rosanga RS a na rawn piang thar chho a, boruak a rawn nei lian chho viau a ni. Engpawh ni se, Jela Rosanga RS an a hmangaih ber a tawn tunge maw, tunge a duh ber a tawn chu kan en chho dawn a ni a, uluk takin kan bih chho zui ang. Nakinah chuan thihna kut vawtin a min man hunah chuan maw Lalisua chauh hi a lang dawn. Ka chhungte, ka unaute ka hian min thlamuan zo tawh dawn lo. Lal Isua chauh hi tute mai pawh hianin kan la thlir dawn. Nakinah chuanin i Lalpa hi maw kan awrawl tawp tawp a kan auh hi a la awm dawn. Thlakhlelh tur dang hi a awm chuang lo reng reng. Chuvang chuanin Lal Isua hian ka ti thin a, kan that lai hi duh ve. Mina min hriat vak tawh loh hunah, nupui fanau ka neih hunah, pasal fanau ka neih hunah tih hi a ni lo. Ka ti fiamthu thin a, ka bialnu hian, bialnu lo nge tia la, ka bialnu hianin aw ih tlema ka kum upat deuh hunah, ka tar deuh hunah ka innei dawn ta se la, ka duh ka ring bik lo. A chhan chu a taksa that lai, a mawi lai ber kha kei pawn Ka thla lel ve, kha ka duh ve. Tiang chiah chuan Lali sawi hian kan aw that lai ber hi full time a amah fak leh chawi mawi a he khawvel a danglam tur hian min duh ve. Kawt thler ah pawh khawi hmunah pawh Lali sawi hian A thu au chhuahpui a amah fak a chawi mawi tur hian kan aw that lai ber hi min duh ve. Amen. Chu chu ka hmu chiang lutuk a ni chu. A fan tha em. Tunah pawhin ka tinge gospel a i luh. Aw Isua hi ka hmangaih ber alawm. Hallelujah Amen. Sum dang zawng sum leh thil dang zawng zawng a Isua hi ka hmangaih. Nga tinge hmeichhia nupui te hian maw an nulatna kalsan a pasal an rawn vawn. Aw an pasal tur te kha maw a khawvela an hmangaih ber tana an dam chhung a nung tawh turin an va tlu lut thin. Nula kha a rem tawh lo tih a ni ni lo ve. Duh chuanin la nei loin a la nula reng thei lo. Amah chu a hmangaih ber tan khan nun ve duh tawh. A hmangaih ber tan khanin i a taksa that lai kha pek ve duh. Chu chu khawvelah pawh tehkhin nan ka hmang thin a nih chu. A nulat laia a thian kawm te, a nulat laia a thil tih thin te kha a sual a ni em? A sualna pakhat mah a awm lo. Amah chu China ka sawi ang khanin dam chhung atana pasal a vuan a, a hmangaih ber he leia a hmangaih ber tan khan nun sak a duh tawh a. A pasalin hna a thawh pawn inah a lo awm tang tang a, inchhung a lo enkawl a. Khatiang ang deuh khanin maw Lal Isua hi he khawvel dang zawng zawng aiin ka hmangaih a, ka nei a ni mai. A tan hian nun ka nun pumpui hi pek ka duh a ni mai. A leh khawvel thil ka va tih ve a, hma ka tih ve hian a sual ta viau em? Sual ta viau a ni lo. Amah chu ka tih a rem lohna chin kha a awm. Nu ber pawh a len a len a rem lohna chin a awm ang bawk hian. Tiang chiah chuanin i. Zawnghlui te va hmuh fo kha a rem lo. Aw a rem lo. Aw tiang khanin i keipawh la ni sual tan I ka danglam ngam ve ngai. Mi zingah pawh inneih zung pawn an phelh ngai lo ang bawkin kei pawn mi zingah pawh Pathian fak hi ka thulh thei lo. Amen. An tha em. Tiang chiah chuanin aw Lal Isua tan hian thalai puite aw lo danglam ngam ula mi hlang lo ni ngam rawh u. Nakinah chuan thihna kut vawtin a min man hunah chuan maw Lal Isua chauh. Hi a lang dawn. Ka chhungte, ka unaute ka hian min thlamuan zo tawh dawn lo. Lal Isua chauh hi tute mai pawh hianin kan la thlir dawn. Nakinah chuanin i Lalpa hi maw kan awrawl tawp tawp a kan auh hi a la awm dawn. Thlakhlelh tur dang hi a awm chuang lo reng reng, chuvang chuanin Lal Isua hian ka ti thin a, kan that lai hi duh ve. Mina min hriat vak tawh lo hunah, nupui fanau ka neih hunah, pasal fanau ka neih hunah tih hi a ni lo. Ka ti fiamthu thin a, ka bialnu hian bialnu lo nei der a, ka bialnu hianin aw ih tlema ka kum upat deuh hunah, ka tar deuh hunah ka innei dawn ta se ka duh ka ring bik lo. Aw a dik lutuk. A chhan chu a taksa that lai, a mawi lai ber kha keipawn ka thla lel ve, kha ka duh ve. Tiang chiah chuan Lal Isua hian kan aw that lai ber hi full time a amah fak leh chawimawi a he khawvel a danglam tur hian min duh ve. Kawtthlerah pawh, khawi hmunah pawh Lal Isua hian A thu au chhuahpui a amah fak a chawimawi tur hian kan aw that lai ber hi min duh ve. Amen. Chu chu ka hmu chiang lutuk a ni chu. A fan tha em. Tunah pawh hian ka ti nge gospel ah i luh. Aw Isua hi ka hmangaih ber alawm. Hallelujah Amen. Sum dang zawng sum leh thil dang zawng zawng ah Isua hi ka hmangaih. Ngati nge hmeichhia nupui te hian maw an nulatna kalsan a pasal an rawn vawn. Aw an pasal tur te kha maw a khawvela an hmangaih ber tana an dam chhung a nung tawh turin an va tlu lut thin. Nula kha a rem tawh lo tih dan em ni love. Duh chuanin la nei loin a la nula reng thei lo. Amah chu a hmangaih ber tan khan nun ve duh tawh. A hmangaih ber tan khanin i a taksa that lai kha pek ve duh. Chu chu khawvelah pawh tehkhin nan ka hmang thin a nih chu. A nulat laia a thian kawm te, a nulat laia a thil tih thin te kha a sual a ni em? A sualna pakhat mah a awm lo. Amaherawhchu chu China ka sawi ang khanin dam chhung atana pasal a vuan a, a hmangaih ber he leia a hmangaih ber tan khan nun sak a duh tawh a. A pasalin hna a thawh pawn inah a lo awm tang tang a, inchhung a lo enkawl a. Khatiang en deuh khanin maw Lal Isua hi he khawvel dang zawng zawng aiin ka hmangaih a, ka nei a ni mai. A tha. A tan hian nun ka nun pumpui hi pek ka duh a ni mai. Amen. Amen. Ani leh khawvel thil ka va tih ve a, hma ka tih ve hian a sual ta viau em? Sual ta viau a ni lo. Amah chu ka tih a rem lohna chin kha a awm. Nu ber pawh a len a len a rem lohna chin a awm ang bawk hian. Tiang chiah chuanin Tih zawng hlui te va hmuh fo kha rem lo. Aw rem lo. Aw tiang khanin tih keipawh la ni suat tan tih ka danglam ngam ve ngai. Mi zingah pawh Inneih zung hun an phelh ngai lo ang bawkin kei pawn mi zingah pawh Pathian fak hi ka thulh thei lo. Amen. An tha em. Tiang chiah chuanin aw Lal Isua tan hian thalai puite aw lo danglam ngam ula mi hlang lo ni ngam rawh u. Aw tikhanin a chiang viau in ka hria a, RS-an a hmangaih ber a duh ber a tawn tak chu tunge kan tih chuanin Umm sawi pawh ngai lo, chumi khami ah chumi veng a cheng chu maw chu nu chu a lo ni reng alawm maw le va tih tur pawh awm chuang lo va, umm Jailer Rosanga RS ana a thlan ber kha a va han hlu em, umm kha kha enge an rilru a thawh ve dan in lawmpui ve tak zet em tih lai te pawh kha lo sawi ula, ah beihna pawh tam a ni ziap loh chuan negative comment te na tak tak a tawngkhumna ang chi te a dawng chawl lo tih theih a ni entir nan love song i sa duh tawh bawk si lo a aw chuti khati nangmah avang hian kan na ve thlawt a ni tih a na tak tak a han tawngkhum ang chi te a dawng reng mai a ni khatiang chung chung khan Pathian maw Pathian ah chauh a ni a rawn tihna Pathian in mal a sawm chho zel ni te pawn a hriat a ni engpawh ni se Arizona thlan ber kha umm i thlang ve thei dawn em tih lai kha lo sawi la Juda Rosanga hi a entawn tlak telh telh mai tia rilru rawn thlak maw amah tantu ni ngai lem lo te pawn amah an rawn duh thar tial tial mai a ni chutiang te chu ni vang chuanin hei aia sangah hian umm a la awm chho zel lo ang tih pawh hi sawi thei tawh miah lo a ni engpawh ni se eng nge hmuh dan umm a resana khami a thlan a rawn sawi a kha maw hmangaih ber kha A va han thlang fuh em, in ti thei dawn em? In lo sawi ve leh dawn nia. Nakinah chuan thihna kut vawt in a min man hunah chuan maw Lal Isua chauh hi a lang dawn. Amen. Ka chhungte ka unaute ka hian min thlamuan zo tawh dawn lo. Lal Isua chauh hi tute mai pawh hianin kan la thlir dawn. Nakinah chuanin ih Lalpa hi maw kan awrawl tawp tawp a kan auh hi a la awm dawn. Thlakhlelh tur dang hi a awm chuang lo reng reng chuvang chuanin Lal Isua hian ka ti thin a, kan that lai hi duh ve. Mina min hriat vak tawh loh hunah, nupui fanau ka neih hunah, pasal fanau ka neih hunah tih hi a ni lo. Ka ti fiamthu thin a, ka bialnu hian bialnu lo nei dial a, ka bialnu hianin aw ih tlema ka kum upat deuh hunah, ka tar deuh hunah ka innei dawn ta se la, ka duh ka ring bik lo. Aw a dik lutuk. A chhan chu a taksa that lai, a mawi lai ber kha kei pawn Ka thla lel ve. Kha ka duh ve. Tiang chiah chuan Lal Isua hian kan aw that lai ber hi full time a amah fak leh chawimawi a he khawvel a danglam tur hian min duh ve. Kawt thlerah pawh khawi hmunah pawh Lal Isua hian a thu au chhuahpui a amah fak a chawimawi tur hian kan aw that lai ber hi min duh ve. Amen. Chu chu ka hmu chiang lutuk a ni chu. Tunah pawhin ka tinge gospel a i luh. Aw Isua hi ka hmangaih ber alawm. Hallelujah Amen. Sum dang zawng sum leh thil dang zawng zawng ah Isua hi ka hmangaih. Ngatinge hmeichhia nupui te hian maw an nulatna kalsan a pasal an rawn vawn. Aw an pasal tur te kha maw ai khawvela an hmangaih ber tana an dam chhung a nung tawh turin an va tlu lut thin. Nula kha a rem tawh lo tihna a ni awm ni lo ve. Duh chuanin la nei loin a la nula reng thei lo. Amah chu a hmangaih ber tan khan nun ve duh tawh. A hmangaih ber tan khanin i a taksa that lai kha pek ve duh. Chu chu khawvelah pawh tehkhin nan ka hmang thin a nih chu. A nulat laia a thian kawm te, a nulat laia a thil tih thin te kha a sual a ni em? A sualna pakhat mah a awm lo. Amaherawhchu China ka sawi ang khanin dam chhung atana pasal a vuan a, a hmangaih ber he leia a hmangaih ber tan khan nun sak a duh tawh a. A pasalin hna a thawh pawn inah a lo awm tang tang a, inchhung a lo enkawl a. Khatiang ang deuh khanin maw Lal Isua hi he khawvel dang zawng zawng aiin ka hmangaih a, ka nei a ni mai. A tan hian nun ka nun pumpui hi pek ka duh a ni mai. A leh khawvel thil ka va tih ve a, hma ka tih ve thin a sual ta viau em? Sual ta viau a ni lo. Amah chu ka tih a rem lohna chin kha a awm. Nu ber pawh a len a len a rem lohna chin a awm ang bawk hian. Tiang chiah chuanin i. Ngaihzawng hlui te va hmuh fo kha a rem lo. Aw a rem lo. Aw tiang khanin i keipawh Lal Isua tan i ka danglam ngam ve ngai. Mi zingah pawh Inneih zung hun an phelh ngai lo ang bawkin kei pawn mi zingah pawh Pathian fak hi ka thulh thei lo. Amen. An tha em. Tiang chiah chuanin aw Lal Isua tan hian thalai puite aw lo danglam ngam ula mi hlang lo ni ngam rawh u.